You ever heard the name Jennifer Schuett? Yes. Did you ever have occasion come in contact with her? Jennifer Schuett ti chu misual pakatin rubawin nasatakin ang haisa chumi nuwa thi chhongin a kalsan ani mi chano pang kumriat mi lek Jennifer chu rap thlak taka ngaisak ania wang chuan a har chuale nuwa po tong chuak lok theilovin a buai man chu no pang chu arubo tuin thi mai tura ngain a kalsan kha ania ma se Jennifer chu adom kho chuak lo mai achunga thil tleng te chu chiang takin ala she fai veka chu hriat na awang chuan poi khoina chu chin fela omin chu misual pa Dennis Albrecht Ford an nun rong taka hring nun aman mek chu ti topin om ta ani chu no pang dang dai tak mai Jennifer chu Texas huam chunga ko pui pakata anu elai ni nen chengin apartment lian vak lo hi an lua ve a then oman nei fu lo awangin seom ti chang an nei fo mai Jennifer chu ano pan lai atang to in thim lau mi tak ania zan thima ma ania mut chu a hre thin le August ni kwa kumsang kha zakwa som kwa ania sanaban chu an jing dar ni le achan ve akok to elai ni chu jing tho ma angaya wangin akia nga afanu Jennifer chu arom lama awamu to turin a shila Jennifer chu aroma chuan pein amuthil ma chu le kabu a han chiara atu jing alo ni chuan elai ni chuan afanu chu ruma amu zo ta reng reng lo elai ni chuan afanu chu a ko ta vak vaka ma se Jennifer thomri wa reng reng shia tur a omlova a bedroom tuk ver lo in hong huaw mai chu a mobok chu vele elei ni chuan afanu chunga thil dik lo a thleng ani a ringta ani police te chu elei ni te in an thlen chuan nu chuyan tran ngal mop mopa thil zia an zir khol nu chuan police officer te chuan ngai dan pakhat an nei ta a Jennifer bodan chu tlan bowang ni theya an ngai lo chumi jing da ruk le achan ve a chuan police te chuan chulai chewela nu le patheng khat atangin call an dong ta a no pang kot thler le tual zol vela infiam te chuan me cheno pang pakhat thi chonga le dreng an mu tu an ron report tatlat mai police te chuan man mo takin Jennifer taksa chu helicopter mangin hospital an panpui ngal wata a boy pui tu officer phei chuan adam kho chu athei aring lo aliam tor chu anasa hle maya a beng le a shoka te chuan zaina nu ma a ombok Jennifer chu thina ko tlanga ading mek ani police te chuan Jennifer chu pong sual atok nge yani an ringa no pangdin mun chu arap thlak ema wangin hospitala a omna ruma chuan anu po lutir an rem ti lo hial Jennifer hliam tor chu anamai lo le angonga thi senzam kalvel chu akholo awangin man mo taka zaipui nei ngal ani Jennifer chanchin chu Texas State Dickinson khopuya chanchin ngai ven lober ani ngal ani zaipui an nei zo nu chuan wa nei thlak tak main athok lampo apa ngai tlat mai Jennifer chuan ni khuwa po zoizo in a hre chho ta boka amai ro chu a omdana ero thil dang lam a om thung anu le zela a soidana chuan damlo enkol har sa tak kani karing achan chu ka han har chu khan doctor mi pa deu lirin min enkola ma se mi pa ho chu ka hlau ta vel vek mai ti in ato sual to awanga ama har san na thleng chu a soi chuak bok Dickinson khono pangchunga poi khoina thleng awang chuan police department lampo anin ral ring hle Jennifer an enkol na room veng turin police po squad topin da an ni boka doctor tele athok tu dang te ne na tang rualin Jennifer in to sual ato awanga hlau thabar taka a om thin chu zoizo in a re tial bokani amai ro chu Jennifer chuan investigator te bula chuan athil ton te chu ala soi thei mai lo chumi ani awang chuan ti dan kong dang an dap ta a notebook le pen te chu pe in zona an pek te chu ziaka chang mai turin an ti ta ani Jennifer chu kumriat chau alani na chungin akum ngai tu chuan a fing hle ti athil ton te achik dana chuan a hriat hle khamizan Jennifer a bozan khan amu hila han har le chu mi pakhat hian alo pom reng chu ni in building panga thir kailona chuan apu thame ki alo ni a chu vele Jennifer chu awak a hantuma ma se a robo tu chuan akale anar alo hup saklat thung chu pa chuan zoite hian police ani tu shilin bengcheng to lo turin atia ti chuan kar chunga lo puin atlan pui wangwang ta ani Jennifer chu anu in
melhriat lo tu ma ringot lo turin a hril thina kawng le lama chuan police te chu mi tra le mi tranpui tu an ni ti pawh a hria chu wang chuan han rin hram atum zeta ma se hemi trum ero hi chu a bo ruak in lum let dan vela chuan thil dik lo a om ni in a hretlat thung ti chuan kidnap ani ti a in ring tran ta a le peka thil thleng tur angai tu chuan hlau in atom chho mup mai a robo tu chuan a kar chu elementary school bula chuan ati dinga Jennifer hne na chuan ni chu ma a anu in amaron hruai tura aron kalan nga tur thu a han soya chuti lai chuan misual pa chuan meizuk pa in biarte a han ina Jennifer hne na po chuan candy te pe ka tumbok chu til chu Jennifer chuan an skula an zirtrin no pangchunga leilen na anai ti chin chiana ani ti po hria misual pa chuan inu chu a local don lo ani hi ti in akar chu a han tinung ta a khopui sir lama chuan in khalphein khelmual pakhata chuan a hruai ta ani chuti lai chuan Jennifer chuan ama hruai tu chu hriat chiana police ani tak takem ti fia duna rilru aputa ani ti chuan zona apeta a khoya nge asilai a oma khoya nge a police batch a om an ti chuan misual pa chuan asilai chu kar hnung sita a om thu a hrila Jennifer chuan sit hnung entuma a hanin siam rem chi atia chuan misual pa chuan chet alata ani Jennifer chu a han har chhuale chuan fil laia takhian saruaka omin leishu don tot hian hnu alo nia chutiang din hmuna chuan no pang mai tan chuan engtiam malak tur nge ti hriat thiam a harang ma se Jennifer chuan adam chuana tur kong om chun ani ringin athider taringot maya chu vele misual pa chuan taiwang buchunga chuan ada ta a ti chuan thi turin akalsan ta ani zingkarni alo chuaka Jennifer chuan no pang infiam thom le uibo rilo lo a hre thei ma se Jennifer chu a au chuak thei reng lo maya theile theilovin akut chuan angong chu a han khoya akuta han en le chuan thi sen hian alo bual noi to chuni in chuta athleng hing loya ni khoshelovin a om chun zom le ta der mai fanghmir buchung maya let ania wang chuan fanghmir te chuan an ron se sep sepa Jennifer chu a har le ta ani thi mai tura kalsan kha ala thi bik lo tat ti chuan athil mu le hriat zong te chu chin chiain adam that le huna misual pa zui nan man du na rilru aputa ani Jenniferin achin chia danin ama rubo tu chuan a hmaya ser aneya abiar tele a cigarette brand thlengin ala hre chung thil te chu me cheno pang kumriat mi lek chuan ama rubo tu chuilet nana ala tangkai a ring tlata kar chunga a om lai khan a minga lo zot to boka a ming chu Dennis ani thu ala hrengreng bok ti chuan police te chuan lemziak thiam ruain Jenniferin til alo chin chia te chu lemziak manga chuyan tumta a ma se Jennifer chu atong theiri lo awangin tuziak mangin milempo chu chui zon cho patrol ama ero chu police te tan chuan chu lemziak chu atangkai nep review kholaya chuan kal chu puin nu chui nan man tum ngial ma se Jennifer le ama rubo tu thomno them fila an mu bak chu engma thil thar hriat chu an nei lem lo Jennifer chuan adu te po soi thelowa om chu hre omati hle mai amai ro chu ngoi renga a om deu ngor nu chuan aka atang chuan rizoi te a chuak theita doctor te chuan mak an ti hle a chan chu a obom chu misual pa in a zai hliam sak to a o a chua thei po an ring to lo hial zok ma se mak tak mai in dam lama pan tlat chutianga alo that chho zel ta ka chuan hospital atangin chu ani le ta boka akum le a chuan school akal chun jom le ta ani ma se atil ton rap tak te awang chuan soi a hloin school kal reng po chu nuam atilo Jennifer case chuan dikin son khopui chu ala chi afo maya poi khoi tu man chua ala ni lo cheu chuan a khomi puite thin ati ur ta viau bok police department lam chuan thok tu anin da bel ta hiala officer te chuan school che vel le classroom chung te chu ngun takin an thli thlai reng bok ma se hun alo vei zela Jennifer case po chu adai tiala thuthar a theilo ta ka chuan mi puiril ru a po adai tial mai kumsom pariat chungin case chung changa mason na mu tur a theilawa ma se Jennifer chu a beidung du haulo achunga poi khoi tu chu man chuangei tumin aril ru aseng ngat mai
chuti lai chuan Jennifer chuan phone call adong ta a ama ron betu chu detective Tim Cromie ani a ani chuan a case chung changa Jennifer chu in biak na nei pui adu thu shilin in mudun an tumta ani an pania an in mu ni chu alo thlengta a Tim Cromie chuan Jennifer hne na chuan achunga poi khoina thlen chung changa adikna a mu ma chu a career top thleng point a bo zui sak tur thu a shila chu thu chuan Jennifer chu be seina thar a siam sak le ta detective in a case chung chang chingfel tura a hun le tha sen atum na chuan a tihlim hle Jennifer po chuan ama case chinfel na konga chuan a theina zongzong hlan adua a chan chu athil ton kha mita mutu dang an omlowa wangin ama chau chu witness om chun ani tia in shia ti chuan Tim Cromie chuan FBI lam chu abia kumsom pariat kalta a poi khoi tupa an chui na lama an puan them char kha lozir chiang le turin a hril tangal case re vung to nu hunin tui tak aliam pui to le mi pui poin an hriat to manglo han chui thar le chu detective Tim Cromie tan thil olai tak ani arin omlo hun aliam zela thomno thema tanga DNA mil pui an zon po chu athom are vung ta ka chuan detective Tima be seina po chu a chau tial DNA mil pui an mu zo lo chuan Jennifer case chin fel dan tur chu kong awang to le don ti po hria an malak na chuan chumi kum chu zong chu a o hiala chanchin thar ero an nei mai theilo ma se an thorim na chuan thil be se aron her su pui tranta tum kha chu detective Tim chuan jing lamdar ni le achan ve vela DNA le patangin phone call adong ta a chuta DNA endik tu chuan until test chu amil pui an mu chua thu aron soita ani hemi hun lai hi ni somni pani September kumsang ni pakwa ani FBI chuan DNA mil pui chu aming Dennis R. Bradford ani thu an shil ngal bok detective Tim le Jennifer te chuan Jenniferin to sual ato laya nota athil zia chu anan highlight le a Jenniferin ama kidnap tu ming achin chia chu Dennis ti alo ni chia bok Dennis chu kumsom tum pakomi ni in Arkansas muna cheng ani a ama po in kidnap tu boy awangin man alo ni to chu zalen ani nu atanga tharuk leka Jennifer chu a kidnap le ngal ta chata Jennifer a kidnap nu kumsari na bar pakata meche pakhat pong sual tum le in chu meichia chu ashoka rekin Jenniferin liam ator ang chia khan chemte in ashoka azai le bok ani ti hriat ani zui chu ta tang chuan Dennis a DNA chu national database lama da that ani ta a chu puan thema thisen kai nen a in mil ta chia bok ani chu mai ba ka chuan kumsang ka zakwa som ko kuma a driving license copy a mail le Jenniferin liam ator laya lemziak tu in misual pa lem azia chu a in mil chia bok ti chuan police te chuan Dennis aman theina thu pek chuain an manta ani Jenniferin hun rei tak alo song to thin chu atakin aron thleng chho tanta thu nei tu ten Dennis an man thu an pon rol chuan Jennifer chu media te ma ading chuak boka detective Tim te Dickinson police te special agent Richard Renison te FBI te hna chuan atana an thorim na le anin pek na zongzong a lom thu soin detective Timan a case alak tirte atanga a beidon ngai lo tur thua a intiam na te chu mi puisia ta apuang chuak bok ti chuan Dennis chu police lamin trial nei turin an hreng mek boka chulai hmuna chuan Jennifer po chu inlan ve nge adu bok khang kumsom paka chunga hun hreum tak alo man chaudan te ama kidnap tu hne na chuan soi chua poirap thak tak a khoi ani ti hril adua ma se anin mu le ma hian Dennis chu an shen na sel chunga chuan in okluma mu ani thung chutiang alo ni ta ka chuan Dennis a ruang an phum na hmuna chuan Jennifer chu akala kumsom pako liam ta a meicheno pang kum komi lek ani lai khan aru bo thu le tha atum thu te achunga a khosak dana wanga hun hreum tak aman tak thu te kumsom pako chung khan ama zong chuak tura aril ru a sen na sathin zia te le beidong lova a be charchar nuwa athil du a puitlin tak thu te chu atharau talin a hriat phak takin ti in Dennis a thlan kianga chon a cham chuak bok heti lai tak hian feel a thi chonga a le reng laia fangmirin aron se angkhan aron se le bok hemin nu hian Jennifer hian chung ko te po adin veta a
amai ro chu achunga thil rap thlak thleng awang khan pasal ani nuwa naw pai chungchanga har satna ala tok thowa ma se doktor puina in a har satna sutkian ani tabok a pasal Jonathan nen fa pani meichia le mi pa an neya chung kongel nget thatak mai anei veta ani a case kum som pariat chuang amut luk nuwa po a beidong dulawa misual pa an chui chuana konga thatho nge adu na hian meiche huai sen tak ani zia alantir kumriat mi lek ani laya misual pa chui zui na tur chin chiana alo nei diam dana te hian meiche fing tak ani zia a hriat bok hetiang har san na tok te tan hian o a chua thin tabok